Dream Angel, Ziaktu, Hinot. A tu ka lo thleng a, ka be leh ngam chuang lo. Biak ka tum uk uk thin a, mahse eng emaw min dang tlat tu hi a awm a, ka hrethiam lo. A hma chunga biak ka hmuh chak em em si khan tunah ka tih theih ve leh ka ti thei leh chuang si lo. Ka rilru lo mak zia hi. Nileng chuan Gabriela leh Stella-i te nen kan inah kan awm ho a, lehkha kan zir ho leh Famkima pawh a tel ve bawk. Stella-i hnena ka sawi chuan kei ai mah pawn a phur zawk emaw tih tur hian a awm a, ani chu kei ang ni ve hek lo le. Biak tumin a che nghal rum rum a, mahse ka lo khap bet thei hram. Naktukah exam kan zo tawh dawn a, Exam zawhah law law biak ka duh thu ka hrilh chuan inngaihtuah vang vang phawtin min pawmpui ve mai a. Tichuan, phur taka lehkha zirin exam pawh kan zo fel ve ta a. Exam kan zawh ni chuan kan pali chuan leng ho lehin Skywalk ah te kan han kal a, thaw a veng tawh bawk a, nuam kan ti tlang khawp mai. Kan haw kawngah chuan hmun rem deuh lo awmin kan chawl khawmuang leh a, ka u chauh ina awm vang leh kan len tur thu ka hrilh vangin kei pawh ka hmanhmawh lo khawp mai. Kan awmna lai chu view a nuam a, mahse a tlang san deuh vang leh thingkung vel a tam vangin a vawt deuh kher mai. Thlang lama khawpui lang uar leh ni tla tur sen deuh phut te chu enin kan thu ngawi thap hlum a, Gabriela ka va melh chuan a lung a len hmel hle a, a mitmeng chu a nung sarh lo. Chiang leh zual zawka ka en chuan a mittui te a tling deuhin ka hria. Ka kiu a ka nghawk zeuh chuan phu deuh zawkin min rawn en a. I lung a va len hmel ve tiin ka nuih sang a, bu nghat nghatin a nui ve sei a. A lunglen thlak dawn khawp mai, i hriat loh lamah adventure tam tak ka nei ve a, a ti ringawt a, kei pawh ka lo bu ve nghat nghat. A sawi awmzia tur chu ka hre mai a, ka tel lo pawn eng eng emaw tiin a vak chhuak ngun dawn lutuk. A chhut dan siam thain a kekawr ip te a zen rak rak a, key chain van tirh koh te lem chuanna nalh zet mai rawn phawrhin thil pek a ti sup a, ka kut chu la kangin ka kutah chuan a dah a, key chain chu en vang vangin hmana i van tirh koh ka nih hi a tih te kha ka hre chhuak uar uar a, nui sangin. A mawi lutuk, ka lawm e aw, nakinah thil tha deuh ka siam sak ve dawn che nia, ti let varin key chain chu ka en chiang a, a mawi kher mai. Tehreng, lo ti supin a nui ve var var a, mahse a mitmengah erawh eng emaw riau hi a awm tlat thung. In post rawh u le, a sawi zawh rual rualin camera chu a hmet nghal a, nui hak hakin, In va han inring hlawm lo, inring lo hlawm em em, Inring rawh u, khawi? tih pahin Stella-i chuan a phone chu a keng sang a, thla chu la tha lehin a hmeh teuh hnu chuan a duh tawk ve ta hram a, Famkima nen chuan an star te chanchin bawk sawiin vawiin an star hnuhnun ber ni tur a nia, an thla an lak ruk sak te delete pahin an sep rawtui nasa mai. Gabriela nen erawh kan lo thu ngawi dun reng a, kan ngaihtuahna ve ve kawmin kei pawh chu ka lung a leng deuh riau. Gabriela nen kan inhmuh hmasak ber tum te ka ngaihtuah kir a, a bula ka chah hmasak ber tum te, class lak laia ka chawl muthilh lai te, a muhil hmel te zawng zawng nen a in awmna a hriat loh lai te kha ka ngaihtuahna vang chuan ka khi deuh vur vur a, ani pawn min rawn enin Rei zet min en vang vang hnuah hnai zetah chuan min en leh. Chutah ka rin loh lutukin ka hmuiah a rawn fawp thut a nih chu, ka phu nasa lutuk. Ui, uiha, hei! Kan thiante pahnih pawh chu an lo au ve chat, kei erawh ka hamhaih lutuk a, chet nachang pawh ka hre lo. Tih thu che chuan ui ui thawm ri deuh rawk rawk awmin a reh ta diak a, Gabriela lah chuan min la fawp reng. Ka inngaihtuah harh hnuah pawh engtia awm tur nge ka la hre chuang lo, ka lungphu te hi a phu tawh lovin ka hria. A inlak hran hnu pawh chuan muangchanga thaw dep depin chil ka lem leh khalh ringawt thin a, hamhaih tak ka ni. Tikhan i first kiss ka ni em? Nui suk suk chunga min en chuan ka awm ngaiin ka lo la awm reng. Ka ni tiraw? A tih leh chuan zam zeta ka chil lem leh khalhin ka bu ta nghat a, ka zah zia chu ka sa pup pup mai. Awm dan tur hre lo zeta ka hawi kual chuan ka thiante pahnih chu an lo awm tawh lo a, nichin a ri deuh sawt sawt kha an kalsawn a nih ka ring. Midang awm lai ber kher a han infawh thut te chu a He pa tak hi chu aw, kan awm fal ngun teh reng nen. Tawng ve ka tum lai chuan thawm ri deuh sawt sawt kan hnung lam atang chuan rawn awmin kan en nghal ve ve a. An zo ti sap thawm lo chhuah rual chuan Famkima leh Stelai te chu laih hmel zet hian an rawn kal phei a, keipawh ka lai lutuk chu hmalam ka en leh nghal daih. Awi, min thawn zia kha, ka lungphu te kha second hnih chhung vel chu tawp hman ti zat zatin kan bulah an thutna ngaiah chuan an rawn thu leh a. Kha ti teh tawp te chu bro, signal te pawh in pek ve tur a nia, tiin Famkima chu a nui kur kur a, ka zak lutuk chu hawi pawh ka hawi chhuak ngam tawh lo. Ka bula thu Stelai banah chuan nghet zet hian ka hum ngar ngar ringawt a, ka lai hlum lo chauh. In ka thlen hnu thleng pawn awm ngaihna ka la hre loin ka hria, ka hriat chhuah apiangin ka hik chhuak pup a, ka sa chhuak vek bawk a, ka hre chhuak reng bawk si. Darthlalang hmaah te thu in ka hmui lah chu ka ning e, heti em em a mahni hmui. Tun darkarah ringawt pawh hian ka va han lai chhe ngun tawh tak. Ka u nena chaw kan ei pawh chu lai zet zet hian ka nui suk suk reng a, anin ngaihthat loh hmel deuh hian min melh leh zuk zuk thin bawk. Ka inthunun thei thlawt lo. Enga tinge vawiin i rawn haw hi, i rawn sen haw vek pawh mak tih tawh nak a laiin i nui put put reng bawk si, tiin ka u chuan min zawt ta nge nge a. Amah chu melhin lai zet hian ka nui leh ringawt a, ka thaw hak bawk. A hrim hrimin enga tinge i sen vek a? Mak tih hmel fe hian min zawt leh a, lai zet bawk chuan maw ka lo ti hap ringawt. Ui, ka aw chhuak te chu ka ten reuh lutuk, min ei loh hmel deuh a ner nangin vawiin in kalna ah khawih loh tur i khawi ami? Nge in thil ei ah ngeih lo i nei zawk? Kha i rawn thlen tir atangin i hmai leh nghawng zawng zawng pawh la sen vek ania. Hriat thiam loh hmel deuha tih chuan a hma aiin ka lai nasa zualin ka hria. Ka thaw chhuak leh hak a, ti ringawtin ka thil ngaihtuah let vang chuan ka hmul thi te chu a ding sur sur in ka hria. Ngaih ti tha lo, damdawiin ah kan kal mai dawn ami? Lo kal ru, ti a a thutna atanga a thawh chuan Ei mai mai teh, nakin a reh ve mai ang, ka lo ti liam puat a, ngaihthat loh hmel deuhin min en tak vung vung kha. Pindana ka chho chu min rawn zui chho in Khawmaw i phone ka lo hmang tiin ka chhan hun pawh nghak lo hian ka pindanah chuan a lut a, pindana ka va luh ve chuan ka khumah thu in ka phone chu a lo hmet mual mual tawh a, khum lam ka pan ka room kil khat a darthlalang lo inhung a ka va inhmuh fuh chuan ka hmui chu ka va melh fuh leh pek a, ka lai che leh nghal vek, ka kut pakhat a ka hmai hup in ka khi leh sung tawh. Ka thinrim emaw ka hua emaw chu a ni lo tawp a nih hi a, mumal pawn ka awm thei reng reng hleinem. Heti em em a han lak nat loh mai chu ka first kiss chu pawh ka phalna la hmasa lo leh nghalin ka lo va han ler tak. Enge mawi hriat le? Ka u chuan mak min tih hmel deuh hian min lo melh kur a, ka then khum sung ringawt. Ka phone bawk chu en leh in thlalak lah hi i nei ho thei ropui si ti niah niah in Ka room ah ka awm dawn, va inbual teh, lungphur te kai aniang kha, i sen leh vek tawh. Ti bul bul in ka phone chu a dah a, a chhuak zui nghal a. A chhuah hnu chuan darthlalang hma a thu in in en pah hian keimah leh keimah chu ka inngaihtuah lai leh char char a, ka khua te hi a sik thei tak ngial dawn in ka hria. Zawhte hram thawm ka hriat rual chuan tukverh lam chu hawi vatin tukverha Hinoti ka lam hawi zawnga lo thu vang chu ka va hmu a, ka hmuh rual rual chuan Hinot tih a au nghal chulin ka va pawm a, ka hmuh khat tawh zia hi. Be mawlh mawlhin khumah chuan ka thutpui a, vawiin lam thil thleng te chu kan hrilh ve duah a, kei hi a kiss chi pawh ka lo ni lo a nih hi, ka mak em mai. Heti em em hian tumah an first kiss vangin an awm awm lo em mai. Mahse, min kiss tu kha Gabriel a ni tlat bawk sia. Mahse, heti em em a ka awm chhan hi ka lo star reng em maw ni? Chuti ni lo se heti em em a han laih nasat, tunah pawh a la reh hlei thei lo. Ka hmui mawlh mai chu. Amah lah chuan message chu sawi lo, call tak ngial pawh a chhang thei lo a, a lai ve tho anga min la be ngam rih lo a nih ka ring. Dar sarih leh a chanve bawrah chuan Stella i rawn kalin ka pindanah chuan kan awm dun a, exam kan zo ta bawk a, ka nu biak chu tum lehin enge ka sawi ang tih vel sawiin kan inngaihtuah buai dun nasa khawp mai. Paper ah te kan ziak thul a, interview tur inpuahchah te pawh kan ang alawm le. Rei fe kan sawi dun hnuah ka nu number chu hmet chhuakin thinphu inthum rawn dut dut chungin ka call a, vawikhatna ah chuan a la la thei lo zui. Thinphu dup dup chung chuan kan call nawn leh a, phone ring a tawp a, Hello, chu aw chu, chah tum lo pui chu ka rilru a hnim a, ka hnuk a ulh nghal ringawt. Hello, tunge aw? Ka la tawng thei chuang lo. Ka mittui lo luangin ka hmui ka hup a, I hre thei lo em ni? Ka insut ri faih a, Selai chuan ka phone ken chu rawn la in, Hello, aw kan hre thei aw, a ti zawi sap a, ani pawh a aw a lawi deuh rutin ka hria. Nuthan a ti leh sap a, Aw, tunge ni aw, i number hi ka hre miah lo a, ka nu chuan a rawn ti dam leh thlap a, kei chu tawng thei chi pawh ka ni tawh lo. Kum hei leh chen hnuah a aw ka hre leh a, ka hnuk ulh nasa lutuk hi insum chi pawh ni lo zawk. Silai pawh chu insut ri ve deuh hraihin a mittui a hru tih pawh ka mittui kar atang chuan ka hmu thei a, kan ngawih leh ren rawn hnuah I englo ania, thaw ka la hak a, ka e englo ti niah niahin sawi mai tur a hre lo anih hmel a ni pawn Elizabeth-i Eli-i nu i ni a ti zuih raih a, a insut ri leh hraih bawk. Engtin maw Bawihtei em ni sawi chu i hria em ni tunge i nih? Ka nu chuan a rawn ti nghal duah a, a aw pawh a ringin a hlauhthawn hmel ka ti dawn nge a hmanhmawh hmel. Umm ih hei ka bulah hian a awm a a ti leh ringawt a, phone chu ka lamah chuan a rawn keng hnai a, Beruh a ti sap, thawk ka lak hluai hnuah nu tap aw lawi rat chung chuan ka ti chhuak sap a, Selai phone ken chu lahin ka nu min lo chhan hun chu ka nghak a, lehlam thawm erawh a reh vang vang thung. Nu ka ti leh a, he thu ka thinlung tak atanga ka sawi lohna rei tawh zia hi. Bawihte, rei fe thawm a awm loh hnuah ka nu chuan a rawn ti ve sap a, ka mittui a luang leh nghal zawi a, insut deuh hlawp hlawpin thawm ka chhuah rin lutuk loh nan ka hmui chu ka hup leh vat a. Bawihte, nangmah, nangmah tak tak maw? Ka fanu, Bawihte, tap aw khur dar dar chung hian a rawn ti leh a, sawi tur kan hre lo a ni, kan vai mai chuan a kha tawkin kan insut ri leh deuh hlap thin a, a tu amah chu kan tawng hlei thei lo. Nu, nu, enteh, Bawihteiin min lo bia nih hi, nu, Bawihtei, ti thawm chu ka tawng ri hriat leh hmasak ber a ni. Engtin maw Bawihtei a ti thawm te, engtin mawi tih tu Bawihtei nge Eli i maw? Mathan eng ei sawi awmzia? tiin an tawng ri nak nak hlawm a, tap thawm te pawh a ri tel nawk bawk. Bawihte, Eli, Eli mawi nih rawn ti tu chu ka pi niin ka hria. Pi, keimah Elizabeth-i ka tap chhuak leh hak a. Aw, Bawihte, ka Bawihte, ka naute, ti a tap thawm bawk rawn ri lehin lehlam a mite ho chu an tawng ri nawk nawk a, tap thawm te nen. Kei leh Selai pawh kan bang bik lo, kan awm hmunah chuan tap ring ngam si lo hian kan inhru kan inhru ve a. Ka nu chuan min biak a tum nasat thin zia te a sawi a, ka pa khan min biak kha a phal ngai lo va, Aizawlah kan awmna veng emaw vel an hre bawk si lo. Ka pan a number a thlak hnu phei chuan tih ngaihna hre lo deuhin a lo awm thin hi a lo ni a. Min ngaih thin zia thu te a sawi phei chuan ka rilru a na tharin ka tap nasa ngei mai. Rei tak inbiahin kan awmna veng te ka hrilh a, a bula ka awm duh thu te pawh ka hrilh nghal vek a, ka nu chanchin leh min tih thin dan te chu sawi lo mah ila, ani chuan a lo hrethiam em em a. Naktukah kan ina a rawn kal nghal tur thu sawiin min thlamuan a, darkar hnih dawn kan inbiak hnu chuan phone chu kan dah ve thei ta hram a. Selai pawh la awm rengin a tlai tawh bawk nen, riak ve nghal tura ka sawm chuan a lo aw ve mai a. Mutna ah chuan zan in maia thil thleng te chu sawiin kan ti ti zui luam a, Gabriel a hre chhuakin a zar liau liau a hetia inbe thei hi kan ni a, ka biak tawh thu vel te hrilh tum chuan ka call a, a la la thei chuang lo. Message chuan ka hrilh ta tawp a, Stella-i chuan vawiin tlai lama thil thleng te kha rawn sawi chhuakin kan nui dun hak hak a, chumi zan chuan ka muhil lo leh pek. Kan pahnih chuan eng eng emaw sawiin kan ti ti char char a, zing lam dar nga velah kan muhil ve chiah. Zingah chuan ka u in min rawn kai tho a, pindan kawngka ka kalh vangin phone atangin min rawn call a, vawi thum vel chu ka la duh lo a, mahse a vawi lihna ah chuan ka la ta nge nge. Enge mut chhuak aw deuh hian ka ti a, lo tho teh u hei a aw a thian kharh a, nutei te an lo kal a a ti a, ner nangin phone chu ka en leh a. Tu Nutei maw? Zawi zet leh mut chhuak aw deuh hian ka ti a, tun ang hunah Nutei te chuan eng nge maw an rawn tih le? Kei min rawn ko ve leh phei chu tul lo ka lo ti lutuk. Nutei chuan eng nge rawn tih a? Ka ti leh sap a. Aw Nutei, i nu, ka second mother, ring lutuk hian a rawn ti hluai a. Nui hak thawm pawh ka hre thei. Maw? Ka mutna atang chuan ka inperh tho nghal at. Ka nu te maw? Keima nu te maw? Ka ti leh chiam a, nui thawm bawk a rawn ri leh hak. Loud speaker ah a dah em maw ni? Aw, rawn tho rawh u, an nghak rei tawh lutuk che u, a ti leh lang lang a. Ka lo kal tih leh phone chu dah ka rual a, banga sana intar ka en chuan dar 12 minute ngain a lo la ri lo a, a la hma viau emaw ka tia. Chhuah ka tum uk chu tawi khawmang lehin Stella-i muhil chu ka kai tho a, min chhuahpui se ka ti. Keimahin ka chhuak ngam reng reng lo. Tho phang zet hian a rawn riat niah niah a, rawn meng siar siarin a tho phang hmel lah chu an han pe che khawp a. Enge chiang lo zet hian tiin, A nuten lo kal min lo chhuahpui teh tiin a beng bulah chuan ka phun sep a. A nute maw? ti ve hluaiin a rawn meng kawk a. Umm, a nute, nui sang chung chuan ka lo ti ve a. Ngawi rawh, min lo nghak rawh, ka va inphih fai ve lawk. Ngawi hmakin tum bur chung hian min rawn en a. Bathroom a awm lo, a ti chhuak sep. Kei pawh ka la inphih fai loh hi, lo kal mai mai rawh, inhnuai an awm ang, sawtah kan inphih fai dawn nia, tih pahin ka pawt tho a. Ka zak reuh e kei chu. Ti niah niah chungin min rawn zui ve mai bawk a, pindan kawngka chu dim te a hawngin kan chhuak ṭhem ṭhem a, inchunga awm bathroom lam chu kan pan phei a. Thawm dim deuhin bathroom ah chuan kan lut a, kan inphih fai mawlh mawlh a, kan zawh dawn lamah chuan Stella-i chu rawn nui vur vurin, Liza, thil tisual kan ang e kan awm dan hi, Ti a phun ser ser in kan nui kur kur a, thawm erawh a la chhuah ring chuang lo. Kei pawh a thil sawi vang chuan nui ve in kan awm dan chu tul lo ka ti leh hnuhnawh khawp mai. Kan intifai zo lah chu chhuk hmasa zawk in nih tir tum in kan inhnawn kual a, an in i nu nia a ti a, keiin ka thian nui nia tiin chhuk hmasa tur chuan kan inhnawn kual a, kan naupang chhiat zia chu. Mahse sawi leh ta thin ila. Kum kha leh chen inhmu lovin kan inbe lo va, tunah hetia han inhmuh leh dawn takah chuan a zam awm ve alawm. Ka phone rawn ri leh chu en vatin screen a a no thei ang bera ka save ka nu hming ka hmuh rual chuan ka lungphu chu a tawp titih alawm le. Chil lem khalhin Stella-i chu ka en a, Nangman be rawh, nizanah pawh keiman ka be hmasa tawh, tiin a lo tawlh hnung hrut hrut a, ka chil lem leh khalhin phone chu ka chhang a. Bawihte, lo chhuk tawh ula, nuih za aw lek lek hian a rawn ti dam diai a. Umm, kan lo chhuk a ni mai, ka rin aiin ka aw chhuak chu a pangngai. Ka sawi zawh rual rual chuan phone chu off in ka awm dawmin ka thaw chhuak huai huai a, ka hnung ri pawp vang chuan ka aiah that a. Ana, Stella-i chu ka en a, I chhe lutuk, thil tisual te pawi ang alawm, tiin a nui zui vur vur a. Lo kal rawh chuk ang, tiin ka banah a kai a. A harsa ve alawm, kan inhmuh loh rei tawh zia hi ngaihtuah ve la. A, chu bakah, e, enteh, pasal dang a nei tawng em le? Tiin ka ding leh rih. Ka hre bik nang, lo nei ta se. Pa hrawn sual deuh hi i hrawn leh mai anga, a den e, mipa phei chu, ti ve niah niahin ka u pindan kawngka bulah chuan kan ding dun vang a. Hrawn dawn lo ve, in rawn chhuk duh lo va. Chu aw kan hriat rual chuan phu dun zawkin hma lamah chuan kan tlan ti ti a, kan lehhawi chuan ka nu ngei mai chu ka pindan kawngka bulah chuan a lo ding vang a. Hmai chhan ngeia ka han hmu chu engtin emaw riau hian ka awm, ka hnuk a ulh leh nghal ringawt. En tawpin ka mittui a tling leh pum tawh a. Lo kal teh bawihte, i va han lian tawh em em ve, tiin amah zawk chuan min rawn pan a, min kuah nghal vawng vawng. Nu, min hmangaih em em tu in duat leh hmangaih taka min han kuah vawng vawng mai chu nuam tak a ni. Ka mittui luang zawih zawih chung chuan ka kuah let ve a, zawi te te hian ka insut hliam hliam a, ani pawh a tawng tawh bik lo, a tap ve tho tih erawh ka hre thei. Rei fe kan inkuah vawng vawng hnu chuan ka nu chu inla hrang hmasa zawkah changin a mittui la tling pam chung chuan ka bianga mittui luangte chu min hruk sak a, ka biang chu a kut pahnihin a khuap a, min en vang vang a. A mitah chuan hmana ka hmuh thin hmangaihna tho kha ka hmu a, nu hmangaihna dik tak a ni. Ka ngaih leh ka thlakhlelh em em thin ngei kha engmah sawi lovin min kuah leh ringawt a, keipawn ka lo kuah let ve leh. Rei fe kan inkuah a kan ṭah hnuah chuan inhnuai lamah kan inzui thla ta hlum a, inhnuaiah chuan ka pi leh pu te bakah Nupuii te nupa leh ka papuia te nupa pawh an lo awm ṭhap a, an vai mai chuan an danglam ve tawh tak zet. Kan han inhmukhawm leh chu kan hlim tlang hlawm hle a, hmeichhe ho lah chu kan tap deuh pur reng hlawm a. Ni e, insum a harsa a ni. Mahse, kan mittui tla te chu hlimna vanga tla a ni tal alawm. Ka u nen lo titi tawhin ani lah chuan engkim a lo hrilh vek bawk nen ka nu te chuan min hruai haw nghal mai chu an tum a. Mahse, ka pa te an awm bawk si lo a, han zui nghal rum rum chu duh viau mah ila ka ngam lo deuh reuh bawk si a, rilru a buai duh khawp mai. An ni lah chuan ka tel lo a kir leh an tum tawh bau lo mai bawk si, ka u in engkim a lo hrilh vei bawk nen. An awm loh lai hian kal hmak rawh, tuna hrilh pawh an ngai lo. An hriat chuan an phal lo kawi kual leh vel anga thil a buaithlak vel mai mai. Ka u chuan a ti bul bul reng a, kei pawh chu chu ka rin dan tho a ni. Mahse, ka pu chuan hetia engmah inhrilh hre hmasa loa inhruai tawp mai chu thil tih chi ni lo, a pa pawh be ve phut ila, mahse rem ti lo mahse kan hruai haw tho ang che, hetia hrehawm taka awm reng tur i ni hleinem. Ti chuar chuarin ka u chu ka pa number dilin an call a, keini chuan an thil tih leh sawi vel chu kan lo ngaihsak ve teh chiam lo. Sofa pakhatah thuin ka nu nen chuan kan inkuah chial reng a, min thlah phal meuh lo a ni ber. Stellai lah chuan phur fe hian thla lo lahin a changin video in a lo cover bawk a, kan indaih zai khawp mai. Lehlama ka pu in ka pa a be thawm te pawh chu hre mah ila, an thil sawi sawi chhawng emaw leh tur khawpin kan uk sak lo a, an inhau a, an inhnial ve deuh tih zawng ka hria a ni mai. Lehlama ka pu in ka pa a be thawm pawh chu hre mah ila, an thil sawi sawi chhawng emaw leh tur khawpin ka uk sak lo, an inhau a, an inhnial ve deuh tih zawng ka hria a ni mai. Han insiam ula, Bawihte, kan haw vat dawn nia, Papuian a rawn tih chuan i he lovin ka nu leh Stellai te nen pindan lam kan pan nghal a. Tunah hi chuan ka u sawi ang khan engmah ngaihtuah buai lova zui tawp hi a tha berin ka hria. Chuti nih loh chuan engtikah mah kan awm dun thei lo ang. Ka pindan kan lut te chu ka nu chu a rilru nat hmel hle a, ka pindan chhung enkuala a mittui a hru leh zeuh thin pawh chu Ka hmu reng nain engmah sawi lovin ka hmu lo der zel a. Dik taka sawi chuan ka pindan chu a tein a ruak em a ni. Almirah pakhat darthlalang keh deuh niai tawh awmin lehkha zirna dawhkan leh khum, balbawm leh darthlalang sei chi pakhat a awm a, a bak chu han sawi chiam tur a awm lo. Ka almirah lehkha zirna dawhkan leh balbawm te pawh chu ka u zara ka neih ve theih mai mai chauh a ni. Lehkha zirna dawhkan vang phei hi chuan ka nu nen pawn an inhauh phah chiam tawh a, a ta tura an lei niin an in kei min hman tir kha ka nu khan a duh lo a, a ang chiam a, kei pawh khami tum khan min tawngkhum na khawp mai, tun thleng hian ka la theihnghilh lo. Darthlalang lian pawh hi ka u in a pawisa khawl a min lei sak a ni a, hei vang pawh hian buaina a chhuak leh bawk a, ka phone thleng hian ka u zara ka neih mai mai a ni. A phone chhiat tawh thu sawiin phone thar a lei tir a, a lei thar zawk chu kei min pe a, hei chu an hriat loh vang ti ila a phone hlui zawk min pe angin a insawi a, mahse chuti chung pawn ka nu tawngkam chu ka tuar leh tho. Lockdown lai online a class kan kal lai kha a ni nghe nghe a, sawi tak angin ka u hi chu vanduaina kara ka vanneihna neih chhun kha a nia, awm lo ta se hei ai hian ka nung hrehawm viau ngei ang. Ka pocket money tur te pawh ama min pek zel a ni bawk. Thawmhnaw thenkhat leh eng eng emaw min leisak te hi a ching a, ka nu nen pawh an inhauh nasat phah viau zel. Ka thawmhnaw chu chutiang em em a han siam tur leh ken tur a awm lem lo a, thawmhnaw ai mah chuan thil dang ka lehkhabu tih vel chu ken tur ka ngah zawk. Ka thawmhnaw kan khungkhawmna lamah chuan Hmanah tuia min leih huh vek chuma Gabriela thawmhnaw ka hak haw kha ka hmu chhuak leh hlawl a, ka lo pek theihnghilh daih a nih hmel. A rei tawh ropui si, ani pawh ka theihnghilh pawn min lo hrilh ve tur a nia. A hrim hrimin he pa hi nimin tlai atang khan a reh hmak a, sual thiam reuh lutuk. Zana ka nu nena kan inbiak thu call a chhan theih loh vanga message a ka hrilh pawh kha a la sin lo. Nakinah ka hman ve leh ka be leh ang ti rilru neuh neuh chungin ka thawmhnaw chu kan siam zel a, rei loah insiam zovin inhnuai lamah chuan inkhai bawr ve teuh chungin kan chhuk a. Ka u trolley hman sakin pahnihah chuan kan inkhung leng va va a, neih zawng zawng ken tur chu ka ngah lo viau mai. Heng ho zawng hi maw inhnuaia an thutkhawmna kan thlen rualin ka nupuii chuan ka trolley ken pahnih en chung chuan a lo ti hliai a. Umm, ken va ka ngai hleinem, a pawimawh zual deuh bak ka dah duh lo a nih kha, Thawmhnaw tih vel te chu a lei zel thei alawm. Ka nu chuan lo ti vatin Nupuii pawh chu lungnih hmel vak loh deuh hian a bu nghat nghat a, awm a ti nuam lo dawn dawn alawm. Ka u chu lawmthu te hrilhin kei nen pawh chuan kan inmang tha a, min lawmpui hmel lutuk te chuan hnuk a ti ulh lek lek dawn alawm. Keimah ang thavin ka nu ka hmu leh thei chu a lawm ve a ni tih a hmelah pawh chuan a hriat ngawih ngawih. Lawmthu hrilha kan inthlah luam hnu chuan pawnah chhuak ve hramin kei leh Stelai chu kan ka deuh hau mai. Bawihte, hetah hian aw, tiin ka nu chuan car nalh zet pakhat lam chu a pan a. Pawna car lo awm ho pakhat ka nu pan tih loah chuan driver an awm vek bawk a. Ka bungrua an ken chhuah te chu motor pakhat hnungah chuan an dah a, motor pali lai mai a ni. A mawi hlumin a to hmel hlawm bawk si. An inthen lai vel kha chuan ka nu te kha thingtlang mi niin kut hnathawk a eizawng mai kha an ni a, Papuia chiah kha Aizawl lama awm a ni bawk a, tunah lah mahse hun a liam hnem ve ta em a, an dinhmun te pawh a tha ve ta a nih hmel. Ka pa khan rawn hmu ve se ka ti kher asin. Ka nu aia hausa zawk duh a uiresantu ka pa khan rawn hmu ve se ka ti takzet. Ka hriat dan pawn ka nu, tuna ka nu a neih chhan hi chu sum vang a ni deuh reuh a, ka nu hrawn nen khan office khatah an thawk dun thin a, kha tih lai kha chuan a hna pawh a la sang vak lo. Chuan tuna a hna pawh hi ka nu hrawn pa in a puih vang a thawk thei a ni bawk a, an inthen fel ve leh Aizawl lamah min pempui nghal hmak a nih kha. Hna tha zawk a zawm zui a, tuna ka nu te hi an hausa sa bawk a, ka sawi fiah thiam neih nuaih lo ve. Lo kal ru le, Hlute nang pawh nu Bawihtei te hi ka bazar pui nghal dawn nia. Ka nu chuan ti lang langin ka pi pawh chuan aw a lo pawh ve mai a, rei lutuk lo turin min chah bawk. Bawihtei te chu makin va tih hmel ve, i nu te chu tunah chuan officer a ni tawh alawm, nakinah i la hrechhawm ve zel mai ang. Kan bula lo dingin ka nupuii chuan a ti sap sap a, lo bu nghat nghatin ka nu in min rawn koh leh tak vangin chhang lem lo hian ka nu car lam chu kan pan a. Stelai nen chuan a hnungah thu in ka nu chu a chhuak leh rih a, rei lo te ah mipa pakhat lo lut in driver seat ah chuan a chuang a, ka nu pawh lo lut ve in Stelai nen kan inkar ah tak chuan a rawn thu a. Nui ho hak hak chungin chu in leh hmun hun rei tak ka chenna ni chunga ka hlim ve ngai lohna leh in anga ka ngaih theih loh chunga ka in tih a ka lo chhal ve thin chu kan chhuahsan ta a. MC ah leh eng dawr dawrah emaw kalin thawmhnaw, pheikhawk tih vel chu kan duh lo chung chung ka nu chuan min lei sak nual a, Stelai phei chu a inthlahrun hmel lutuk. Kei tak pawh hi amah aimah pawhin ka inthlahrung zawkin ka hria. Phone, laptop, ipad tih vel te min lei sak a, hnial viau mah ila nuam ka ti tho sia, mahse ka hmang seng awm chuang bawk si lo. Stelai pawh laptop a lei sak tel bawk a, vawiin chu Stelai nen chuan hlawk dun tak kan ni. Duh tawka min han bazar pui chu a nawm fia fia rualin kan thil melh deuh ni a hriat chu min lei sak a tum nghal zel a, engmah pawh kan melh tha ngam lo. Hetiang hi ka la tawng ngai si lo a, Ka nu niin nuam chu ti viau tho mah ila, a nuam lo, chhungril hi a inthlahrung. Haw kan tum meuh chuan khua pawh a thim deuh ruai tawh a, Stelai chu a chhungten an rawn call sek tawh vang leh naktuk maia chawlh hmanga an zin dawn vangin haw lo thei a ni si lo a, an inthleng kan thlah hmasa ta phawt a, in lam kan pan lai chuan ka nu chuan min kuah leh chial tawh a. Kei chu Mizoramah ka awm khat a, i papuia te chhungkua leh i pi leh pu te kha an cheng hauh a, i nupui te an indang bawk a, tunah hi chuan chawlh hmanga ka rawn kal lai tak a nia, kan innang fuh hlauh chu a tizia tak tak a ni. Exam in zo tawh bawk a, ka rualin rawn chhuk ve la, khu lamah college pawi kal zum anga ka nu chuan a ti siam siam a. Amah ngheng chial chung chuan a thil sawi te chu ka lo ngaithla dauh dauh a. Nu, eng hna ngei thawh a? ka tih chuan ni dawn tak hrilhna chang che pawh ka lo hre hleinem, hman kum deuh khan IFS ah ka inziak tling a. Maw? Lo ti hluaiin amah chu ka en phawk deuh hra a. I nu hi bawihte, IFS ka ni tawh alawm, engah mah i lungngaih a ngai miah lo ania, i pa pawn ka bula i awm chu a phal tawh ngei ngei ang, tiin min kuah leh a. Engtin nge nih theih a, engtik atang khan nge? ka ti sap sap a. Kum sarih vel chu a liam leh tawh ang ka ring. Pathian hi a tha khawp a, tu emaw in Pathian chuan kan tan a tha tur chauhin rem a ruat thin a lo tih kha hei a dik viauin ka hria tiin a ngawi zui daih a. A phone lo riin a chhang a, rei vak lo a biak hnuah zan in chu hotel ah chaw kan ei dawn a nih hmel. I papuia'n min rawn bia a, i peim, i u te ho pawh an lo tel ve dawn bawk a, tiin min zawt a, ka lo bu ve nghat nghat a. Naktuk lamah mi ka hmelhriat tir dawn che nia, i u leh nau dang tur te ho, nui sang chung hian a ti leh a. Hotel lam pan chuan kan kal a, kan va thlen chuan Nupuii leh Papuia fate ho te pawh an lo awm ve a, inhmelhriatna te neiin kan ri deuh hlut a. Papuia hian fa pahnih neiin mipa ve ve an ni a, a upa zawk chu Hmingmuanpuia niin a naupang zawk chu Hmingthansanga a ni a, kei aiin an upa ve ve a. A upa zawk U Muanpuia pawh doctor a lo ni tawh nghe nghe bawk a, a naupang zawk U Hmingtea erawhin college a la kal mek thung. Nupuia te pawn fa pahnih tho neiin mipa ve ve tho an ni a, a upa zawk chu Henry H Vanlalhruaia niin a naupang zawk chu Ngurthansanga a ni a, a upa zawk U Henry-a chu a pate a company ah thawkin a naupang zawk U NS-a pawh college a kal ve mek bawk a. Ka nu te unau hi pathum niin ka nu hi a naupang ber a ni a, chuan an fate zingah pawh kei a naupang ber leh hmeichhe awm chhun ka ni bawk a, sawi emaw ngaihtuah emaw pawh ngai lovin tun atangin an duat rawn ka ni leh nghal pang a, a nuam deuh chem chem mai. Ka u te pawh a hma ang thovin an la felin min la duat em em reng a, mahse kan inhmuh lohna a rei ve deuh tawh bawk nen kan la tim hlawm deuh rih nge keimah hi ka la tim deuh rih. U Henry-a chu a cool viau a, mahse midang pathum te erawh an tawng duh hlawmin min be bawrh bawrh hlawm a, kei erawhin min biakna ka chhang tih bak chu ka be ve vak hlawm lo. A naupang zawk te ve ve lah chu an han inti thei khawp a, an thiante ho biain an insawi thei nasa mai. Ka nu te chhungkua hrim hrim chu an inpawh tlang hlawm hle a, an bula awm chu a nuam bik ngawih ngawih mai. Nupuii te chuan hmeichhe tleirawl pakhat fa atan an lo la a, kei aiin kum hnih velin a upa a, tunah erawh Mumbai lamah college kalin a awm thung. Rinte-i a ni a, a nu leh pa ten an boral san tawh a, chu pawh chu a la rei lo, kum khat pawh a la tling lo a ni awm e. Ka papuia chuan a hmaa thawh thin a hna kha bansanin dawr a nei a, ani hi chu Aizawla awm reng reng a ni a, Mahse, a hma khan an awmna veng an sawn a, kei pawn tunah khawi vengah nge an awm ka hre ve leh chiah. A nupui lah chu ka school luhna higher principal a lo ni reng a, a lo inhriat loh theih khawp mai. U Hmingtea pawh kan school ah chuan lo lut ve tawh thinin class 12 a nih khan kei chu class 9 ka ni ang. Chutiang bawkin U NS-a pawh ka nupui pawn thawmhnaw dawr lian vak lo pathum lai neiin an pan furniture dawr pahnih a nei bawk a, chung zawng zawng chu kei ka awm loh hnu kum 12 chhunga thil thleng vek niin Pathian chuan a tanpui tak meuh hlawm a ni. Zanriah chu tui leh nuam ti taka ei hoin kei pawh an zingah chuan ka tlangnel nghal khawp mai. Zanriah kan ei zo a, kei leh ka nu chu nupui te inah kan awm rih dawn a, kan vai chuan an in lam panin kan haw ta phawt a. In chu kan thleng a, a lo lian tha khawp mai. Concrete niin chhawng eng emaw zat hi a ni a, an mahni ta ngei a ni bawk. A chhawng chung lam chhawng hnih chu an luah a, garage pawh zau tha tak a awm bawk a, a hnuai lam chu midangin an luah khat vek thung. Inchhung pawh chu a pui khawp mai. Hmana thingtlanga an awm lai nen chuan an dinhmun chu inthlau tawh tak a ni. Zangkhua a bungbu thei an tih chu chiang tak hian a lo dik ngei a ni. Tunah chuan anmahni hmana eng atan mah a ngai ngai lo tute pawn an tlawn rawn an ni tawh hlawm ngei ang a. Kei atan pawn zangkhua chu a bungbu ve ta a ni. Tunah zet chuan ka chhungte min hmangaih a, min ngaihsak tak tak tute bulah ka awm ve tawh dawn a, nun nuam tak ka hman ve tawh ngei ka beisei bawk. Eng ang pawn rei mah se Pathian erawh a tlai ngai si lo. Tunah pawh kum 12 chhung teh meuh mai ka lo dil tawh kha min rawn chhangin ka nu min hmuh tir leh a, ka sual a amah ka dem em em chung pawn min chhang tho chu a nih hi. Rei ngial titi ho lehin ka hriat loh thil tam tak ka hre thar a, ka nu chuan pasal dang nei tawh lovin ka pa nen an inchen hnu khan lehkha zir tha lehin kum sarih liam ta khan A nih chak em em thin IFS ah a inziak tling ve ta a. An inthen hnu kum thum vel a liam hnuah Aizawl lamah an rawn pem thla ve ta bawk a, kei pawh min lo zawng ve reng thin a. Mahse Aizawla kan awmna an hre lo a, ka pa kha fapa mal a nia, ka pa lama ka pi leh pu te pawh an boralna a rei tawh bawk a, min zawn hmuh ngaihna an lo hre lo hi a lo ni a. Mahse hei Gabriela zarah kan inhmukhawm leh thei ta chu a nia, anni ho pawh chu an lawm hle a, Gabriela chu biak a hmuh ve te chak hlawm viau mahse he pa hian phone call reng reng a la chhang thei der lo a, a mak tak tak a ni. Papuia te an haw hnu chuan U Enes-a chuan ka pindan tur min kawh hmuhin Rintei pindan chu ka hmang rih dawn a ni. Ka pindan ni rih turah chuan awmin Gabriela bawk chu biak ka tum leh a, A la chhang thei chuang lo reng reng. Enga tinge a bawihte mi biak tum i nei em ni? Ka nu lo lut chuan min zawt a. Umm aw, Gabriela kha biak ka tum a, nimin tlai atang khan ka la be thei lo reng reng, message a chhang thei bawk si lo. Ka ti niah niah a, ka call nawn leh thin a, mahse a chhang thei lo reng reng, ka call ngun tawh lutuk. Gabriela chu ka thianpa a nia, kha nichin pawn ka sawi kha, i number min zawn chhuah sak tu kha a nia, tih zawm leh niah niah in ka nu pawh a lo bu nghat nghat a. Eng eng emaw min zawt zui luam a, Gabriela nena kan chanchin vel te chu uluk leh zual chuan ka hrilh leh a. Kan inbiak pah chuan ka WhatsApp te siam tha in nichin khan ka sim card ka phone thar ah hian ka vuah a, WhatsApp ka la siam tha hman lo a. Ka nu chuan meng rei lutuk lo tura min chahin min chhuahsan leh mai a. Keipawn WhatsApp chu siam thain ka siam hnu minute tlem te bak a la liam lo ang tih ah chuan ka phone chu rawn vibrate in ka en chuan Gabriela hnen atangin message ka lo dawng a. Rang zetin ka en nghal vat a, chu message a thu inziak zet chuan lungphu a ti rang nghal chiam alawm le. Min theihnghilh rawh aw Lilis tih te mai a ni a message chu.